Welcome to PC Shah's channel. Lawrkhawm, Ziaktu A Ralte. A hmasain heng tawnhriat chanchin hrang hrang ka han ziah ve thin te hi keima tawn vek an ni ngai lo va, ka chhungte emaw, ka thian hnaivai deuh te emaw, mi hran daih emaw ten an thil tawn ka hriat an sawi ka ziah chhawn leh mai thin ten ni. Thuthiam mi ka ni lo va, mahse keimah ang bawk a ngaithla ve chak hi mi tam tak an awm tih hria ziak thin chauh ka ni. Inbengfah lo zawng a nih pawhin ngaihthlak dan min lo thiam sak hram hram thin dawn nia. Tin, in pawi ka lo sawi palh thin te nih chuan min lo ngaidam ula. Amaherawh chu chutiang pawi sawi vang pawh ni lem lova a ziaktu leh chhiartute han diriam vak vak thin hi chu ngaihthlak a hrehawmin rilru ti hnual ve thin khawp mai. A bik takin hmeichhe thuziak mite ngat phei hi chu fuih chunga dawmkan an ngai tak meuh meuh va. A chhan pawh Mizo hmeichhiate zingah hian thu leh hla lama mi bikte hi kan lo la nei tlem em em a tin a ni. Insel tawn mai lovin fakna awka hmangin i infuih thin teng u. Hetiang lam thu han chhah chhuah hi nuam ka ti bik lo va, amaherawh chu hma kan sawn zel theih nan thahnem ngaihna vang leh infuihna ni pah fawmin ka han thai lang ve hram a ni e. Pamawia thla. Central yma in dan thar siama khuar in ria tih tawp hma lawk khan ka thianpa nen kan riah tawpna ber tur a ni mahna tiin veng chhunga khuar inah kan inpu lut a. Vawiin maia kan vui liam tak chhungpui nu ber boralna in a riak lut kan ni. Ruahtui tam lai niin chhun zan zawma ruat lak deuh reng avangin khuar in riak tlangval ho zingah pawh leng chhuak peih kan awm hlawm lova, khuar in lam panin kan kal khawm hma hlawm thin hle a. Khawhar hnem ni pah fawmin kan titi khawm mai mai thin. Zan khat chu chutia kan titi khawm nak nak lai chuan kan riahna te chhungkaw pa ber chuan tun hma thingtlang an awm laia an khua thil thleng rapawm deuh mai chu ti hian a sawi chhuak ta a. Hmanhmawh miah lovin chip chiar takin a sawi bawk a, ngaihnawm ti takin ka ngaithla thap mai a ni. Ama sawi angin han thai lang leh mai ila. Ka pu, ka nu pa hi pasal tha tak tia sawi tur em chu ni lo mah se, Sala hnemin ram va chal ve tak a ni a. A sakah zar zova rapa sarep kan thil tlar dal thin te kha naupang te ni chungin ka hre ve phak a ni. Tum khat kan ina chaw lo ei tumin ka pa hian ka pu te thil tawn mak tak mai tlangkam atanga lo hriat thawi thin chu an zawt a. A hun lai khan ka la naupang bawk nen an thusawi ka man thiam chiah lo. Kan rawl thar chhuah hnu ka pu boral hnu daihah ka pa chu ka zawt leh nghat a, a hnen atang hian chiang zawkin ka hriat theih phah ta ni. Khatih lai khan kum riat mi vel chauh ka la ni ang. Zan khat chu zan rei mi mut reh thuap laiin veng thlang lam atanga Sa tla e, sa tla e tia patling au thawmin min ti harh a. Ka pa tho chhuakin hmeh en leh silai chuh pahin pawn lamah tlan chhuak nghal a. Patling leh tlangval a thei apiang an tlan thla a. Kan inbul chiah hi vengthlang tuikhur lam panna hnai ber a ni bawk a, an tlan ri thla khup khup thawmah chuan kan phawk lek zo vek a ni ber mai. Ka nu hovin hlau takin khumah kan inkuah khawm a, pawn pawh kan dak tha ngam lo a ni. He sapui hi fing hle niang, zan rei tawh lamah chauh a che tlangpui thin a. Hemi zan pawh hian Pu Khuma te vawk patuai a seh a, rei tawk fang an chhui hnuin khua atanga KM sawm vela hla Sathar ngaw an chhui lut a. A sa seh bawp vei lam phawkin a bak zawng a lo hnut chhi a ni. A hnun han chhui zel chuan kan khaw thenawmte nena kan inrina laia awm vah loh ngaw ramah lutin hnuchhui hlauhawm chin ama tana tan hmun tha tur lama bi bo daih mai a lo ni. He sathar ngaw hi zau ang reng hle a, mel zathum bial dawna zau a awh hial ang. Khan awih lampang deuh niin pial tlep lung inphah zui mai te awm a, tunhma chuan sathar rualin kham khawk rawk kar te chu chen nan an hmang thin a, chuvanga sathar kham tih hming pu chu ni. Kham sang zet zet a inkhawh thla zui a, mihring tana chet lak rem lohna hmun a ni vanga va en lo a ni reng bawk a ni. Zan thil te ni bawk sia upa deuh ten chhui zui chi an ruat lo va, a saseh bang zawng lahin an ṭin san ta ringawt mai a ni. Chu sapui huang tau zet chu kan khaw thenawm lamah kai pheiin chawlhkar tawpah che leh a. Hemi zan pawh hian zanreiah bawng tuai a seh a, a hmaa tih dan ang thovin a sa duh lai chin chauh laiin a seh bang zawng hnutchhiahin ngaw lamah bawk a lut bo leh ta a ni. A lo hmu chiangtute sawi danin sapui tar lampang a nih hmel lova, a zuan zan dan leh chet lak dan atang chuan sakei sual huai sar tak a ni ngei ang. A hun lai kha chuan feh ngam an awm lo va, khaw chhungah titi dang a leng lo a ni. Kan khua leh khaw thenawm ten hmun hniah ka rang kam a, mahse chu pawh dai per lovin a hre lawk emaw tih mai turin a hel daih zel a, val upa deuh chin tan chuan a lu hai thlak hle ang. Hemi ka rang kam hnu hian tum khat chu rawn che leh a, silai hmet per hman te pawn awm. Mahse hliam lovin an chhuah leh a, a chet tlatna ngaw ah chuan riah chil a chang mai turin val upa deuh te chuan thun rawt thlu ta a ni. Ṭan hmun rual rem deuh lai thlangin mi sawm vel an va thawk chhuak a, khiang kung hnih ding ṭhiang chu ṭan chhanin buk te sain a chung an zar thlap bawk. Chumi zawh an vawk pakin chu tawktarin a hnuai an thlung a, an haw san ta a ni. A tuk an va en leh chuan rin ang ngeiin a lo seh a, sapui erawh an thawm hriain a lo inthiar fihlim hman a, a ei zawh hun nghah phawt a chumi hnua chan tak tak chun tum a ni. Ni thum an rial hnuah kan khua atangin ka pu leh pu ral an thawk chhuak a, khaw thenawm atangin mi pahnih thawk chhuak bawkin an vaiin mi pali chauhin an va chang a, hemi tum an thil tawn hi ni mak ti an sawi nasa tak chu. A ni li ni tlai lamah sa chah tur vawk kaiin an tum ram lam panin an inzui chhuak hlawm a. Zanriah chhum hun awm vel an thlen hnu chuan tih tur tul ang ang te ti chungin inral ring rengin an awm a. Thimhlim an paliin buk te an lawn chho va, an chawfun te thetin zanriang kil ho va. Chumi zawh a rei tawk fang an han nghah hnu pawh chuan sapui thawm hriat tur reng reng a awm lo. Zan lam rannung leh sava hram tih loh chu reh tlawk tlawk mai a, beidawng a haw mai an hlau hle nghe nghe. A tlai zel a, zanlai pelh hret hnu chuan an mut a chhuak hlawm bawk nen pakhat zela inmen chhawk a chan an rawt ta a. Sapui a lo kal thut a nih pawha kap nghal mai lova midang kaih thawh phawt tur tih chun thuthlukna a ni. An zinga kum lama naupang ber Pamawia kan khaw thenawm pa chu chang hmasa ber turin an ti a, a hnu rei vak lo an mutthilh san ta hlawm a ni. Darkar khat vel a liam ang tiin Pamawia chuan ka pu mutui lai chu va sawi harh a. Silai mutpui an ni bawk a, kaih harh rualin a inral ring nghal khawp mai. Chutah Pamawia chuan, Ka lo chhing sek a, silai ka thlauh daih mai. A zia lo tak tak a ni. Min lo veng la ka zuk chhar ang e, tih pahin thingkung atang chuan chhuk mai a tum a. Mahse ka pu chuan, Chhuk lo ve, khawvar hunah kan chhar mai dawn nia. Ka silai hi hmang rih mai la, hei, rei lo te bak min i ngai tawh lovang, fimkhur deuh tawh la aw, tiin a mut san leh ta a. A muhil leh deuh chauh tih chuan sapui inhrosa thawm leh a kara mihring ṭe deuh ṭhawt thawmin a ti harh hlawm a. An buk hmawr aṭanga hmeh en nen an han dak thla chiah chu Pamawia sapuiin a lo seh run chu zu hmu ta mai a nih chu. An ṭhianpa thi tur chal chang ke leng awr awr chu sakei chuan ṭhang pik lamah A hrawk bawr a seh chungin hnuh lut tum a, silai chuin an han kap zui nghal a, mahse kap fuh si lovin silai ri hlauhin a insaseng hman a ni. Ka puin nichin lawka than harh lai thil thleng a han sawi chuan a silai thlauh zuk chhar tur a chhuk thla nih ngei an ring hlawm a, tu emaw ber kai tho lova lo chhuk ngawt mai chu pawi an ti tlang hle mai. An thianpa chu che chang tur a awm tawh lova, an buk awmna hnuai bawr velah chuan sapui chuan a hel thuak thuak reng a, Zan thim hnuai ni bawk si nen ruang zuk hlawm tur pawn an chhuk thla ngam lo a ni. Thiante ruang hmu reng chunga han bawih sawm theih loh chu hrehawm an ti a, tumah pawh inbe lovin silai an hum nghet sauh sauh a, ruang chu kha tawkin hmeh enin an chhun reng bawk a. Chutah hrehawm an tih tawh nak a laiin a ai hrehawm an hmachhawn leh ta. An thianpa ruang awmna piah lawk atang chuan thawm a rawn awm a, Sapuiin a ruang rawn chuh tum nia ngaiin hmeh en leh silai hmeh belin an tin far hlawm mai. Chutan rin loh lutukin an thianpa thla chuan sakei mai a pawt chungin a ruang bula rawn hnuk phei a nih chu. Mi pathumin hmeh en a zuk chhun an ni bawk a, chiang takin an hmu ni. Sakei chu huk tuar tuar a, a ruang zawn a hnuh thlen hnu chuan sakei hmai zawnah tak chuan Pamawia thla chuan an rum khum tak tak mai a nih chu. Thla rum khum meuh chu sakei pawn a hlau hle ni tur a ni, a chik nghur nghur mai a nin ti. Chutah maia vawnna thlah tihah bak lengin sakei chu tlan chhia a, mahse hla pawh tlan hman lo, a ngai teh bawkin an rawn inhnuk phei leh ta. A ruang bulah a hmaa tih dan ngai bawk chuan a rum khum leh a. Khawvar dawn thlengin sapui len thianpa inhnuk thawm chu hriat tur a awm a, zuk en turin an hawi thla ngam tawh hlawm lo a ni. Hetia thla chet chhung hian ka pu te erawh tibuai miah lo va, mahse hnuai lawka thawm chu na bawk a tuman mutthilh zai an rel thei lo. Khawvar tan tirh thawm a reh fel ta maw tih an buk atangin an chhuk thla a, ruang chu hlawm sawk sawkin hmanhmawh takin khaw lam an panpui ta a ni. A hnuan sawi leh danin sapui hlau lutuk khan ek a lo cheh pheng phung mai a ni awm e. Hemi hnu hian an khaw chheh velah vawi khat mah he sapui hi rawn inlan leh tawh lo va, tin Pamawia thla pawh kha mizana ka pute tawn bak kha chu hmuh emaw hriat chhunzawm tur a awm tawh lo a ni. Khatih hun lai kha chuan naupang hovin intihṭhaih nan kan hmang nasa ṭhin hle a, a tawngtu tan chuan rap awm duh tak tur chu ni. Ka cousin boral ta kha. Damdawi inah nitin ka cousin damlo awmpuiin hun ka hmang thin a, chhungkaw chhehchhawl tih takah kei lo chu han awmpuitu tur an awm si lo va, thla hnih vel zet kan awm hnu phei chuan amah damlo ai mahin ka hne tawh hial ang. Ka cousin hi tlangval kum 34 mi niin zu in nasat luat avanga thin tha lo nei a ni a, a natna in a tlak buak hneh bawk a, damchhuah lam aiin hniam lam kan pan nitin thin. A dam that laiin zu bak buaipui nei ta lo chu a nu leh pa, a unauten an enkawl duh si lo va. Nikum lawk khan an inchhuahsanin kan inah rawn invawm lut ve rawi mai a, chuta tanga thih ni thlengin kan kutah mawhphurhna a awm ta a ni. Ka cousin ai hian ka naupang deuh zawk a, tet lai atanga inngaina tak kan ni bawk a. Tin, zu in nasa tih loh hi chu min thlahrung tak niin chhungte tibuai zawng leh pawi khawih zawng pawn a khawsa ngai lo. Hei tak hi kan khawngaih chhan ber pawh a ni. Thla hnih kan awm hnu chuan a pumpuia cancer tin hmu chhuak leh a. Stage sang lam a lo ni tawh bawk nen doctor te pawn tih ngaihna vak an hre tawh lo. Chhungkua kan buai ru khawp mai. Ka cousin hi hetia cancer tin hmuh chhuah hnu hian ei leh in lam engman phal lo va, thisen chawkhai leh tuilum kan pek bak chu engmah eiin a in ngai lo. A taksa chau viau mah se a damdawi eiin a chhawk deuh laia rawn harhfim chang hian a rilṭam thu ringawt a rawn sawi ṭhin a. Kan uat a awm ve midangte pawn an khawngaih hle a, kan piah lawka damlo riahpuitu nu pakhat nen a rukin bawng hnute kan tulh ṭhin. Mahse chu pawh pumin a zo lova, pumnain a luak nghal zel a, kan pe chhunzawm ngam ta lo a ni. A har apianga thil ei ngena tap thin han hmuh ziah chu hrehawm tak a ni ringawt. Thla thumna kan chuan kai hnu, kar khat pawh liam lovang tiin min boral san ta nge nge a, kan in lama ruang laiin kan veng thlan mualah kan vui liam a ni. A thih hun kha zing lam dar li vel bawr a ni a, zantir lama nat zual deuh avangin ka pa in damdawi inah min rawn awmpui a, in lamah ka nu leh ka naute pahnih awm bawk. Dar 12 pelh hnuah ka nuin ka pa rawn phone a, zantir atang khan thawm kan hre nasal tuk a, naupangin an hlau lutuk a, a pi te in lamah kan riak phei mai, hlauthawng zet hian ka nu chuan a rawn ti a. Lo boral ta ang se kan ina ruang lak a ngai dawn si a, chutia ina tumah han awm loh tawp mai chu thil tih chi ni si lo va, ka pa in innghak turin min haw thlak tir ta a ni. In ka thlen thlak hian dar khat a pel tawh ang. Ka ril ṭam deuh bawk nen chaw tlem ka bar a, a hnuah reilote tal mutthilh tumin ṭhutthleng seiah ka mu zal a. Dik tak chuan ka nu ten thawm an lo hre tawh bawk nen hlau lo bik ka ni lo va. Mahse tlangvala pumpa mahni inchhungah pawh riak ngam em lova han awm chu tlawmah ka la a, ka intihuai lui hram hram a ni. Damdawi in kan awm rei tawh si a, ka lo chau ve tawh bawk nen ka lu leh lukham insik rualin ka muhil nghal ning ka hria. Mahse ka muhil deuh chiang tiin eng emaw ri deuh dawp dawp hian min ti harh a. Ka mut chhuak lutuk chuan mengmang lova tho chhuak nghalin kawngkhar leh tukverh te chu ka han check kual a. Kan choka tukverh inkhar lo thli chhem zawng a lo invawri ni a ka kalh tha leh mai a. Ka mu tha leh chiah tiin choka lamah chuan thawm ka hre leh ta. Chu ri chu tukverh invawri thawm a ni tawh lo. Tun hnaia ka hriat than tak ka ka zen dam lo, nichin lawka ka haw san tak kha a ni tih ka hre chiang lutuk. Thawk harsa deuhva boruaka ka han hip lut hrawih ri kha a ni tih ka chiang lutuk. Kan inchhung awm dan hi han sawi leh lawk ila, kan insak dan hi L-shape niin kawngka pui luh chiah hi choka a ni nghal a, sitting room hi vei lama inthlep letin a bak zawng chu kan bedroom a ni mai. Sitting room thutthleng sei ka mutna atang hian choka gas thuk awmna lai chu hmuh theih a, mahse choka light ka off vek avangin chiang takin a hmuh theih loh. Chutah meng chiang mang lova ka thu chhuak chiah tiin gas lighter a intalh a, gas a rawn in on ta mai. Ka mak ti lutuk chu ka meng nghal kawk a, ka ding hluai a, ka mut chhuak lutuk pawh reh nghal vek. Mahni chauhin inchhungah chuan ka awm tawh lo, tu emaw awm ve dang an awm a ni tih ka hre chiang a, hlauhna in min man a ni. Chutah gas engin a chhun phak chinah chuan mi pakhat ding ka va hmu ta. Ka lam hawi zawngin a ding a, a hmel erawh thim tham a nih vangin engmah ka hmu thei lo. Mahse pianzia leh thawmhnaw hak atang chuan ka unaupa damdawiin a awm mek kha a ni tih ka hre chiang lutuk. Kan unaupa kan chenpui ni bawk, ka hriat chian leh ka nel em em ni mahse tawngkam han nei tur leh va pan hnai turin ka huaisen tawk lo va, ngawi renga dingin ka hmachhawn tawp mai a ni. Chutah rei pawh rial hman lo tiin ka hmuh reng lai chuan a tham ral ni maiin ka hria, ka hmu zui ta lo. Gas erawh la in on renga han off turin ka chho ngam lo a ni. Thutthlenga ka phone ban pahin ka nu chu ka call nghal a, hmanhmawh taka lo haw phei turin ka ti a. Ani pawn a hma lawka ka naute nen thawm an lo hriat tawh avangin hlauthawng takin a tawng lo va. Lo hlau suh aw kan rawn phei nghal ang, tiin a bak engmah sawi chhunzawm tawh lovin phone a dah nghal a ni. Chet pawh ka che tha ngam tawh lo. Ka bul vel mit si ru reng pahin thutthlengah chuan ka thu ngawi reng ringawt mai a ni. Ka pute nen hian veng khat ni mai la kan inkar hi minute sawm chuang mah kal vel a ni ang. Hetian rawn phei chhung hian ka sana ka en sek a, ka hun tawn tawh zawng zawng a sana vir muan ber tum a ni ngei ang. Ka nghah chhung chuan engmah hmu lovin thawm hriat ka nei lova, boruak danglam emaw an sawi ziah thin ramhuai rim emaw pawh hriat ka nei lo. Ka nu leh ka cousin U Valpuia'n pawn lam atanga min rawn au ri ka hriat chuan ka thaw veng huai mai. Hetia kawngka pui hawng tura ka phei hi kan gas thuk awmna lam chu hawi pawh ka hawi phei tha ngam lo a ni. An lo luh rual rual chuan engkim ka hrilh nghal vek a, an pahniha min tawng thlamuan pah chuan gas chu ni va off a. Tichuan tawi khawmuang lovin mu tha turin bedroom lam kan pan nghal a, hetih hun hi zing lam dar hnih vel a ni. Kan unau room ah kan riak mai a, ka nu nen kan mu a, U Valpuia pawh kan piah khum ah mu bawk. Ka nu te chu muhil mai lovin an han ti ti leh a, kan unaupa damlo chanchin, a chhungtena an han tui thla ringawt mai chu an khawngaih thin thu te an sawi a. Tin, chhiat tawk mai thei dinhmuna kan din avangin ka pa phone call kan ngai chang tlang deuh bawk a ni. Ka nu hi hetia hlau lo ang maia awm thei hi mak ka ti hle mai, a hma lawkin thawm an lo hre ve vek tawh tho si a. Rei vak lo an ti tih leh hnu chuan ka lo mutthilh san a, room light pawh off lovin kan mu ni. Chutah U Valpuia ṭe thawt chuan min ti harh chiang ngei mai. Ka nu nen chuan kan tho nghal hluai a. U Valpuia chu khumah thu ngawi reng a, kawngka lam a lo melh tlawk tlawk ringawt, ka hlau ngei mai. Chutah ka pain ka nu rawn phone a, ka cousin chu chatthla fel chiah lo ni a, in lam lo singsa fel turin a rawn ti bawk. Ka cousin kan vui liam zawh hnu ni thumna velah U Valpuia chuan a thil tawn a sawi chhuak chauh va. Khatian ti ti zawh hnu khan keini nufa chu kan muhil mai a, ani erawh phone khawih pahin a la meng a. Choka lama bungbel tla ri thawm hriain a va tho chhuak a, mahse engmah hmu ve lem lo. Khuma mu fel leh chiah tiin gas in on ri hre leh a, a va phei tha leh ngat a. Gas chu lo in on ngei a, mahse tumah hmu bawk si lo. Gas off pahin room lamah a rawn phei leh a. Chutah khuma thu chho fel chiah tiin room kawngka a rawn ri a. A va hawi phei nak chuan kan ka zen dam lo ber chuan kawngkhar a ding chungin, U, ka ril a ṭam lutuk, a lo ti ni awm e. A hamhaih lutuk kha ṭe chhuak thawt a lo ni. Hemi hnu hian ka cousin dam laia thiante ho te, a zu inthinna te chhungkua thlengin a lo tlawh vek a ni awm e. Mahse hlauhawm zawng leh mi rikrap zawngin a che miah lo. A hnua thian kawm ngaih deuh pakhat sawi leh danin, zanrei an mut reh hnu tawhah choka lama chaw ei thawm an hria a. An va finfiah chuan cooker inhawng miah si lovin dawhkanah chawmal a lo bawt teuh va. Chhuar kawngka inhawng miah si lovin a chhunga chi bawm pawh a lo inhawng a, chhuat a lo baw nuai mai a ni. An kawngka leh tukverh lah chhung lam an kalh vek si a, misual an ning e tia inchhung kilkar zawng zawng an dap lahin tum an hmu bawk si lo. An chhungkua hi mi chim lim chin ni bawk nen an hrilh hai hle ni awm e. A tuk zan a rawn che leh a, tah zet chuan an hlau ta deuh va. A zan a zanin an nute in lam an riak phei ta ringawt mai a, mahse zan thumna atang chuan engmah an hre zui ta lo a ni. A zu inthinna chhungkua te hi chuan thla an hmu a, zanrei an pa ber zung turin kawngka a chhuak lai chiah va hmu hman a, mahse kawngkhar erawh chhung lamah lo inkalh vek bawk si ni. Dawhkana chawthing plate ang khuh that chu a khuhna inhawngin mihringin an ei tih hriat tak hian a awm a. Mahse, amah kan hre chiang em a, hlo enah pawh kan lo en vak hleinem. Dawhkana chaw pawh kha zan hmasa lama chaw ei thawm kan hriat avanga dah kan ni, tiin an sawi nghe nghe ni. A thiante ho hi zan hnih tlawina bak chu keini pawn thawm kan hre tawh ngai lo va, a reh hlen ta hmak mai a ni. Khatia damlo thil ei thei si lo kha A thih hnuah a thlaiin a dam laia ei chak ngawih ngawih ei tumin a thiante leh chhungte inah rawn kal ning ka ngai a ni, tiin kan thawhpui pa chuan a thil tawn min hrilh. An hming leng khua hi ka thup sak tlat a, theih se thunem ngheh nana han tarlan tel vek hi chak awm thin khawp mai. A tawngtu tan chuan thil mak ve tak zawng a ni e. Mihring kan thih hnu hian kan dam lai kan thil ngainat leh chak zawng te hi kan la thlah thei lo niin kei chuan ka ngaih phah ta a ni. Nang engei ngaihdan le?